Zanriah ei kham chuan Sangpuia nen kan titi malh malh laiin TS-a a rawn lang hlawl. Kan tawng laklawh em avang chuan ka lo be mai lo. Ani pawh chu ka ep chiah chuan a rawn thu ngawi ve reng mai bawk a. Duati leh a pi erawh an chhuak thung. Sangpuia chuan court hma ka inlan huna ka tih tur vel a sawi mawlh mawlh a. Chutia court vel kan sawi takah chuan ka ep chiah thu chuan zawhna mitmengin min en a. Engmah ka la hrilh lo tih ka hre chhuak chiah. Zanin hian kan inhrilh ngei chu a ngaih hmel. Cross bulah chuan ziaktu Notei Sailo MK bung thumna, hei hi bung tawpna tur a ni leh ta reng mai. Hei Notei Sailo thawnthu kan chhiar chho va, hei short story te a ni a, kan ngaithla a, tawite kan ngaithla a, kan ngaithla liam zung zung a, Lehpekah chuan sei deuh deuh pawh rawn phuah turin kan han ngen ni sila tha nge. Tihian a thawnthu phuah tawh ho a dah chhuah hi kan chhiar zo tawh nge ka hre chiah lo va. A, aman a lo ngaithla ve turah ngai ila, amah zawk hian comment lamah rawn sawi sela chu chu kan lo pin anga kan hre tlang vek thei turah ngai ila. Tin lawmthu te pawh sawi duh mai thei bawk asin, ngaihnawm in lo ti thin a, a lawm hle a ni tih pawh ka hria a ni. Sangpuia kal hnu chuan ka bula rawn insawnin min zawt ta ngei a, a bul atang chuan chipchiar thei ang berin ka hrilh ta vek a. Zam miah suh, i kiangah ka awm reng a nia, ka kut vuan chung chuan a ti sup a. Ka kut chu la kangin a fawp nghal zeuh a, ka thinlung a lo hlim veng veng nia, ka nuhrawn kha ngaina ngai lo reng a ni. Dik tak chuan ka zam a ni. Court ah vawikhat in lan chu sawi loh. A kal tak ngial pawh ka la kal ngai lo hrim hrim. Zamna in min tuam mup mup a ni ber. Ka zam tih hria in min thlamuan te pawh a ni mahna. Ani hi chuan min hre chiang hle si a. Naktuk mai a ni tawh si a. Ka lo la inpeih lo hle tih ka inhre chhuak bawk. Mahse, theihtawp ka chhuah ang. Ka nu leh pa in chaw ka chan tur a ni lo hrim hrim. A tawp thlengin ka bei ang. Ka neih zawng zawng hlan ngai pawh ni se, ka pa in ka neih let leh theihna tur a nih phawt chuan ka hlan mai ang chu. Court kawta kan din thup lai chuan ka nuhrawn chu thinrim hmai senin a rawn phei a, a zungcha lamin rawn kawk sawkin, I thil tih man hi la tel dawn khawp mai, min khing ngam a maw? Tunge ka nih hi ka la hmuh tir ang che? A sawi zo chu inherin dak vahin a kal leh nghal nal nal. A thu sawi rawh hlauhna chhe te mah ka nei lo. Khesa chak loh hlau inhrosa ka ngai. A mit meng a hlauhna leh zamna kha hmuh hmaih bik hek lo i. Court chhungah chuan Sangpuia chuan thubuai a theh luh chhan te, thil dik tawk lo awm zawng zawng te a sawi vek a, lehlamin an hnialna chu evidence nen a chhang thla hmak hmak mai bawk si. Keipawh thu eng eng emaw chu min zawt ve ngei a, dik takin ka chhang mai. Ka nuhrawn ka va en chuan huatna mitmengin min lo melh kar a, a lehlam zawng tak chuan ka khawngaih ang reng zawk. Kha a lehkha, intithei fahrana kan ina rawn lek chhuah kha lehkha lem a ni tih finfiahna kan theh lut miau a, case ah chuan a tan chak ngaihna a awm ta lo a ni. Sangpuia khan engtin nge kha lehkha kha lem a ni tia finfiah theih zawk ni? Ka nau hi a theu neu lo e. Ka nuhrawn hremna erawh ni danga puan tur a tih a ni. I chak lovang. Ka nuhrawn chu ka hmaah chuan rawn dingin a rawn ti chang fak mai. Ka lo nui suk thung. A chak lo chung pawhin zahna chang a hre lo a nia. I la inchhir khawp ang. Ka chhan hma chuan amah bawk chuan a ti a, mi pakhat hian a kalsawn pui ta daih a. Case a chak lawm nan ka ni te nen chuan restaurant kan pan a, TS-a pawh a rawn kal ve a, min lawmpui ve hle. Ka nuhrawn ka chhang let ve ta lo erawh a ngaihdan a ni vak lo. Khatiang khan a tawngkhum tur che a ni lo, a ti hmuk mai. TS-a nen kan chungchang ka ni ka hrilh chuan min lawmpui ve hle. Duati fahrah tir reng chu tha ti vak bik lo a nih hmel. U Tluangte, Duati school ah awm miah lo. Awmtein a rawn tih chuan mak ka ti kher mai. A pa khan zingah khan school kal tur a thlah si a. Nge ani hian school ni lo. Ka ngaihtuahna chu duh lo zetin ka lu ka thing a. Ka phone laiin TS-a number ka hmet chhuak nghal a. Ka bing chuk chuk mai. A inring chhung ringawt pawh rei tiin dawr chhungah ka vei tawn sek mai. Duati hruai chhuak em ni? Phone a rawn chhan rual chuan ka lo ti nghal tawng a. Hruai chhuak lo, school a kal a ngai lawm, a rawn tih takah chuan mang anna in min tuam mup mup mai. Hlauhthawnna in ka khat a, ka buai zo vek a ni ber. School ah a awm lo va, awmtei a va kal a, a awm loh thu a sawi. Ka fanu chu khawiah nge awm tak ang? Ka ta chhuak ut ut mai. Eng i sawi awmzia? A aw ah chuan mangang aw a ri tel nawk mai. Lo awm rawh, ka lo phei nghal. Ka chhan hma chuan amah bawk chuan a rawn ti leh a. Dawrah chuan ka vei tawn sek a, Ka naute pahnih lah chuan min melh leh zeuh thin. Dawr pawh an kut a ka dah rih mai a ngai ang. TS-a lo thlen chuan a mang an hmel khawp mai. Ka naute bulah chuan dawr chu an kut a ka dah thu hrilhin kan chhuak nghal a. Car a kan luh hnu chuan thil awmzia ka sawi a, ani pawhin school thleng a thlah ngei thu a sawi ve bawk. Kan thinphu rang lutuk chu a la reh hlei thei lo. Kan thlen chuan kan chhungte chu an lo awm kim thap mai. Ka ni chuan min rawn ban vatin min kuah nghal a, ani pawh a mang ang tih a hriat reng mai. An zirtirtute an biak tawh thu leh an duati chu school ban pawha la awm thu ka parina chuan a lo sawi ve nghal a. TS-a leh Sangpuia te nen an thu khawm nghal a, ka ni nen chuan hmeichhia tih takah kan lak tlak lem loh khawp mai. Rilru mang an vangin kan buai nuai a ni ber. Awmtei lah inthlahrung takin kan kiangah a lo ding ve ran a. Hnem tur chuang ka awm bik der lo. I fanu hi hmu leh duh anih chuan i pa in i tana dah zawng zawng kha lo keng ang che. A hmun tur ka rawn hrilh ang che. Police pun buai tum duh suh. Police in an hria emaw, i lo hruai emaw anih chuan i fanu hi i chan a ni mai. Tih leh phone dah a rual a. Tiesa leh Sangpuia Duati zawnga chhuan tum pawh chu ka thu dawn avang chuan an thu leh rih a. Engtin nge kan tih ang? Kei chuan Duati chiah ka duh, ka ti a, ka tap deuh pur tawh. Ka Duati a thi nge dam tih pawh ka hre si lo. An lo ti hreawm viau mai thei bawk. Ka ngaihtuah zawng ringawt pawhin ka khur der der mai. Lumang ang lo la, Dam takin kan hruai kir leh ngei ang, ka parina chuan a ti sup a. I pa thil bo chu i la kawl tha em? a tih zawm zet a, ka lu ka bu nghut a hmuh chuan a that chu va la la, Buaia te nen hian kan lo ngaihtuah dawn nia a ti a. Room ah lutin ka file chu ka la chhuak a, hmun hrang hranga kan ram neihna leh ka pawimawh ho zawng zawng chu la chhuakin file pakhatah ka dah hrang nghal a. Heng ram ai hian ka duati nunna chu a hlu zawk si a, ui lo erawh ka ni bik lo, ka pa min rochun ve liau liau kha a nia, lehlamah duati lo ni bawk si, duhthlan tur ka nei miau si lo va. Engkim a tha leh vat mai ang, kan fanu chu kan hmu let leh ngei ang, lumang ang lo la, zam suh aw. TS-a room rawn lut chuan min kuah pahin a ti sup a, a aw nghet churah chuan a tum ruh zia lang. Ka phone ah chuan file kan pekna tur hmun leh Zandariat ah chumi hmun a awm tur chuan thu an rawn thawn a, keimah chhia kal tura min tih chuan TS-a ngaihdan a ni lo chu phun hluk. Ka Parina leh Sangpuia te ngaihdan pawh a ni lo hle. Ka niin min ngaihtuah tak zet bawk. Duati kan hmu let duh a nih chuan an thu ang chuan kan tih ngei a ngai dawn si a. File chu kengin an sawina hmun lam pan chuan ka chhuak a, ka takhur erawh a reh fel thei lo. Khua a thim tawh a, zan dar riat a ri tep tawh. Khua lah chu a vawt sur bawk si. Duati ka ngaihtuah tak zet. Taxi hmangin an sawina Mission Veng thlang thlanmual lam pan chuan kan tlan a, thlanmual thlang lawkah chuan field lian vak lo a awm a, field ah chuan chhukin taxi pawh chu a let leh nghal a. Ka hawi kual a, engmah ka hmu lo. Thawm ka ngai chang a, engmah a awm chuang lo. Ka phone chu hmet engin a flash light chu ka on a. Ka dinna leh ka chheh vel chu ka en a, ka piah lawka thingkung a thut nan lo siam chu ka va hmu fuh ta a, chumi lam pan chuan ka kal phei ta a ni. Rannung hram thawm tih loh chu mihring thawm engmah a awm lo. Minute nga ka awm hnuah pawh tumah hmuh tur an awm chuang lo. Duati ka ngaihtuah em avang chuan ka ngaihtuahna zawng zawng a luah a, a chungah enge thleng ang tih pawh ka hre si lo. Ka ngaihtuahna a luah hnem em avang chuan hlauhna chang pawh ka hre lo a ni. Ka kalna hi dik ngei si, ka ti sup a. Thawm reh leh hmuh tur awm loh vang chuan ka kal dik lo hial a ngaihna ka nei tawh. Ka phone ka en a, Dariat a pel tawh si. Min rawn biakna number ah lah a tlang thei si lo. Manganna leh hlauhthawnna in min tuam tan. Ka tha a khur der der mai. Kei hi bumin ka awm tihna em ni tih chu ka inzawt reng mai. Car pakhat a rawn tlan phei a. Fil lai takah chuan dingin car a thi chiah chu a hma ang bawkin a reh leh duk mai. Ka en reng lai chuan ka phone chu a rawn ri a, tlaia min rawn biakna number kha a ni. Ka lo chhang nghal vat. Nangmah in maw? Aw, keimah chiahin i lo keng em? Aw, keng, mahse Duati a ni chu ngaihtuah suh. I file chu min pe la i fanu chu i la nghal thei ang. Ka sawi zawh hma chuan a rawn tawng zawm zet a, car lam pan chuan ka phei a, a bul ka thlen chuan a thim em vangin tunge a nih ka hre thei mai lo, a hmel ka hmu thei bawk si lo. File chu ka pe a, a phone flashlight on in ka file pek chu a en thuak thuak a. Khawiah nge Duati chu ka tih chuan car chhungah a ti hmuk. Car chhung ka bih chu a thim em avang chuan engmah ka hmu thei lo. Ka phone chu ti engin motor chhung chu ka en a, car hnung seat a Duati mu chu ka hmu a. Ka file ken en a buai lai chuan car kawngkhar chu pawt hawngin Duati chu ka pawm a, ka pawm chhuak chiah tih chuan ka lu chu a hit nghal chuai a. Duati chu leiah ka thut pui hnawk a. Min bum tum lo ni la hetiang hi ka ti ngai lo tur, a ti chhur chhur a. Chutah insual kut inthlak thawm ka hre zui nghal zet a, ka lu na vang chuan ka khawhmuh a fiah lo telh telh bawk nen che thei zia zang ka awm lo. Tuemaw in min ko thawm chu ka hre vuai vuai a. Bawi, i harem, hei chu ka ni aw a ni. Ka mit chu men ka tum a, eng lutuk avang chuan ka mai mitchhing leh a. A hnuah chuan muang changin ka meng a, ka thei ta, damdawiinah ka awm tih ka hre chawp nghal. I rawn harh chu ka lawm hle mai, a ti leh sap a. Kei erawh ka dang ro hul avang chuan ka tawng thei mai lo, ka lo nui suk ringawt. Ka ni chuan hrethiamin tui min rawn pe vat reng a, tui ka in hnu chuan ka dang ro lutuk pawh a ziaawm ta. Ka ni chu tlan chhuakin doctor leh nurse te nen an rawn lut a, Na ka neih leh nei loh min zawh chuan ka neih lem loh thu leh ka lu hai thu ka hrilh a, doctor in min en fel hnu chuan an chhuak nghal a. Ni, Duati, Bawi inti chak phawt la, ka sawi zawh hma chuan ka ni chuan min lo ti a, mahse ka ngaih tha hauh lo. Ni, ka tha lutuk, Duati chu ka ti nawn leh ngat. Ka ni erawh chuan a sawi hreh tih a hmelah a lang reng mai. Chu chuan ngaihthat lohna lian tak min pe bawk. ICU ah a awm a, a ti ban char a, hlauhthawnna nasa takin min tuam nghal hlup hlup. A la rawn harh chhuak lo, in lo harh hun kan lo nghak reng a. Sangpuia leh TS-a chu Police Station lamah an rawn ko avangin an kal a. I parina chu doctor be turin a va chhuak lawk a nih kha, a lo let leh tep ang. A tih chuan nizan thil thleng ka hriat mumal ka nei hauh lo tih ka hre chhuak. Enge thleng a? Ka ti sap a. I nu hrawn leh i bialpa in thurualin an tih vek a ni awm e. Nizan khan a bialpa kha an man a, tukinah a inpuang a. I nu hrawn chuan tlan bo lo tum a, nichin lawk khan airport ah an man. Chuvang a nia, Buaite pawh police station lama an kal ni. I chau lutuk ang, muhil phawt rawh, a tih zawm zat a. Zawh duh ngah viau mah ila, ka mut a chhuah em avang chuan muthilh ka tum ta a. Duati pawh ngaihtuah viau mah ila, che thei ka ni rih si lova, tih vak ngaihna ka hre chuang lo. Ka harh leh hun chuan a kiangah ka awm ve thei em ang chu. Ka muhil ka harh leh chuan a hma aiin ka zia tawh a, luhai pawh ka nei tawh lo. Ka lu a min vuakna pawh tlem a kak tih loah chuan a tha vek tawh. TS-a te pawh an lo kir tawh a, ka nu hrawn pawh tunah rih chuan a la inpuang duh lo va, a tel ve loh thu thahnem ngai takin a sawi cham chi ni awm tak a ni. Chuti maia awlsam chuan a inpuang hauh lo vang, nu luhlul tak kha a ni ve tlat a. ICU kawtah ka ding ran a. Ka fanu khuma mu chu ka en reng, chet pawh a che lo. Ka bianga mittui rawn luang ngei ngei chu TS-a chuan a kut chuan rawn hru hulin min rawn kuah nghal a. Kan pahnih chuan ICU lam en chuan kan ding ta reng a. Ni thum a ni ta. Duati ICU pawh chu la ngai reng. Ventilator hmangin an thawk tir a, nizan khan a rawn hniam thut a, kan mang ang hle a nih kha. Mahse, Pathian zarah a rawn tha leh hlauh a, amah la harh chhuak lo mahse a thaw rawn pangngai ringawt pawh kha kan lawm tawk em em tawh. Misualin an man khan damdawiin an lo chiu a, an damdawi hman a lo sang bawk nen a lo zo lo a ni ber. Eng damdawi tak nge an hman tih erawh an sawi lang lo. Ka ni sawi danin khatia min vuak thluk hnu khan John-a leh police thenkhat lo kalin min rawn pui a lo nia. Misualpa nen pawh khan an insual hrep a ni awm a, mahse an man thei ta hram. Engtin nge khati laiah khan ka awm tih an hriat ka zawh chhuah ngaih hmel. Kan nufa chuan TS-an damdawiin lam panin min rawn phur a, Duati phei chu damdawiin thlenin a mar an hmu mumal lo a ni awm e. Doctor ten an beih fe hnu chuan a rawn awm leh a, amah erawh a la harh chhuak ta lo reng a nih hi. TS-a khan keimah chauha ka kal kha min ngaihtuah avangin min lo zui ru reng a lo ni a, chu erawh ka hre hauh lo. TS-a nen Duati chu kan kalsan lo a tih theih. Ka ni te erawh intifai turin kan tir haw lui thei ta hram a, eitur min rawn pe turin a rawn kal leh thin. Enge kan an zel? Ka hma ding chu ka melh chho ha a, John-a a ni. Ani hi awm lo se ka nu fa nunna der thawn zia kha ka hre chhuak uar uar mai. A la ngai reng, lo thu rawh. Ih, aw, in va fel ve, baby nen an ni miau a. Duangin kan rawn kal thei lo zawk. Hei, hmuh che duh lutuk a, min turu sek a, vawiin chu kan hman ve ta hram e. Baby melh pah chuan a ti sap a. Eng thilah nge ni ta? Baby inthlahrung taka ding chu melh pah chuan ka ti a. Ani hi chu a rilru a thain a tluang tlam a, huatna ka nei lem lo. A nu sual viau mah se ani chuan tihsual a nei tlat lo. Thil kan zuk ei dun lawk dawn em ni ang? a tih chuan Duati kalsan ka huphurh hle. Chutih rualin thil ka ei mumal loh vang erawh chuan ka ril a ṭam ve hle tho. Ka ni te nupa an awm tho vang chuan TS-a nen chuan kan zui thla a. TS-a leh John-a pawh thian tha tak ang maiin an titi thla mawlh mawlh mai. Dawr chhungah chuan kan lut a, kan nghah chhung chuan John-a zawhna ka neih kha zawhna remchang a niin ka hria. John, engtin nge khati laiah khan ka awm dawn tih hriat? Amah enkal chung chuan ka zawt a, a lo nui ang suk a. A aw then kharh pah chuan, Kan chhui ru reng alawm. Mak tih vangin ka meng phar awk mai. Maw? Ngati nge? Ka beisei loh deuh a min chhan takah chuan ka zawt let nghal a. I ruat a thattu nia rinhlel a nia, a tih leh phei chuan mak ka ti tawlh tawlh. Enge awmzia? U Ruata te chu ka tih lai chuan thah a ni. Damdawi a taksa mamawh aia tam pek a ni. Ka sawi zawh hma chuan a lo ti leh sup. Mak ka ti tih hian a hrilhfiah zo lovang. Ka u kha a rilru a hah thei lutuk a, a thih hma khan kan inbe fo. A rilru hah thu a sawi thin a, a chhan erawh a sawi duh ngai lo. Khawvel mi tak ni mah se, unau kan nih angin min duatin min hmangaih hle a, ka nat a phal ngai lo. Chuvanga min hrilh duh lo pawh chu a ni. A thi tih ka hriat khan mak ka ti a, ka awih lo zawk. A chhan chu kan inbe fo va, rilru hah viau mah se mahni intihhlum erawh a duh loh thu a sawi kha ka ring tlat. Ka nu that loh zia chu kan hriat kha. Ka u thi ta pawh kha tuar ang pawhin a awm ngai lo. Ka ringhlel tan a, ka enthla zui ta a. Baby chuan lo tiin a sawi hnem bawk a, thawk la in a bula tui chu a in zui nghal a. Sawi ve tur reng reng ka hre lo, ka thu hriat hi mak ka ti tawp thei lo a ni. Baby hian a nu a rinhlelh thu min hrilh a, a rukin kan chhui zui ta a ni. I uruata ka thah ngei a ni tih kan chiang ta bawk a ni. John-a chuan a lo ti ve thung a, Engvangin nge an thah ngawt ang? ka lo ti ve thung. Chu erawh a inpuan hunah a la hriat ang chu. I nuhrawn hian hmeichhia te hi a hralh thin tih i hria em? Hre kher lovang. Hmeichhe tleirawl a bikin thingtlang lam mi an bum a, phaiah an hralh thin alawm. In ramah khan hotel sak a, chu chu inphen nan hman a tum a ni. In ina ka rawn awm chhan pawh kha ka chhui duh vang a ni a, kha zan pawh khan hralh che tum asin. Mahse. Khatia i chunga mawi lo taka ka chet a ngaih takah khan a thulh leh ta a ni, a ti ta a. Ka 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 ang pam a, ka kutin ka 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 hup bawk. Kha zan khan min hralh a lo tum maw? A va rapthlak em? Tiesa chuan ka kut lehlam chu a rawn vuan vat a, hahdam turin min duh tih a mitmengah chuan a lang chhuak. Ka thu hriat chu awi a va har si em? Inchunga ka nu chet dan zawng zawngah khan min ngaidam rawh u, Baby chuan inthlahrung takin a ti sap a. Ngaihdam i ngai hleinem, tih sual i nei lova, inthiam lo reng reng suh, ka tih chuan a hmel a hlim ve deuh. Nang lo lei zawn ka nei hleinem, huatna che ka nei miah lo. Ka hriat lovin ka nunna min lo chhanhim sak reng zawk a nih chu. Ka lawm lutuk aw. Dawhkana kut a dah chu ka hum sak a, John a lam hawi chuan, John, i chungah ka lawm lutuk aw, ka tih chuan nui var varin a lu a bu nghut a. Ka nei tur chah a lo thleng ka nei zawh hnu chuan ICU lam pan chuan kan kal leh a, rei vak lo an awm hnuah chuan an haw ve ta a. Tiesa chuan fel a tih thu a sawi ve sup a, ani pawn baby chu a vawikhat hmuh na ni hial ang chu phaiah a awm char char a, a rawn haw ngai meuh si lo va. ICU chhungah chuan luh hun an siam piangin kan inluh chhawk thin a, ka luh ve chhun chuan a taksa, a kut leh ke te ka khawih thin a, vur ang maiin a vawt thin. Chutih rualin a taksa peng leh lamah erawh lumna a awm lawi si, beidawng deuhin chhuak thin mah ila, kaltir mai tur chuan ka phal bik si lo. Dawr lam pawh ka naute kutah ka dah a, Damdawiin ka pel lo a tih thei ang chu. Inbual thlengin damdawiinah ka ti vek a, Duati kalsan ka thei lo a ni ber. Ka pi, i fanu a har a nia. Nurse in min rawn hrilh chuan ka mu mang emaw ka ti hial. Nili ngawt a harh chhuak tawh lo a ni si a, awi a va har si em. Tukin maiah khan Pathian hnenah ka hlan fel vek tawh kha a nia, Duati ka duh lo lam ni lovin a tuar rei tawh em a, hmasawnna hmuh tur a awm bawk si lo, ventilator in a nunna chelh trawk trawk a ni mai si a, ventilator phawi chuan kal mai thei dinhmun a ding kha a ni a. Ui viau mah ila, a tana nawmna tura kal tir mai kha ka ngaihdan kha a ni tawh a. TS a chhuak rawn let leh se ka lo hrilh ang a, a rem tih chuan phawi tir ka lo rilruk tawh kha a ni a. Mahse, beisei loh deuhin lawm avangin biangah mittui a luang ta zawk si a ni. Ka lawm em avang chuan ka hamhaih vel vek a, ka chhungte hrilhna chang pawh ka hre lo. ICU ah chuan ka lut nghal hmawk hmawk a, duty te pawh chuan min hrethiam takin min lo nuih ver ver mai. Duati ka tih chuan min rawn en nghal vat a, a la nui seih zui, ka va han lawm tak em, ka bia a, tha takin min chhang a, a hriatna lo bo miah lo chu ka lawmna ti zualtu a ni. Awmrei an phal lo vang chuan ka chhuak leh nghal vat a. Pawna ka chhuak chu ka hlim em vangin ka inthup zo meuh lo aniang, lawmin ka nui ver ver mai. Thu lawmawm a awm chiang, i hmel hmu nuam tlat, Parina'n a rawn tih chuan pawmpui takin ka lu ka bu nghauh nghauh a. A lo harh chhuak tawh a, ka sawi zo chiah chuan i pawh a lawm ve lutuk. Nurse ten min koh lai khan ei tur lama chhuah lai a ni a, engmah hre ve lem lo. Ka ni leh Sangpuia an la rawn thleng lo deuh bawk. Tiesa pawh, Aw, ni lo. He thu lo mawm hi ka hrilh ngei chu ngai ang. Ka phone chu ka phawrh sawk sawk a, a number chu ka hmet chhuak nghal a. Ka parina pawn ka ni te chu kan chanchin a hrilh ve a ni ngei ang. Ka ni chu rawn au chul mai. Te sawi la, min koh dan avang chuan ka lo ner sak. Kan inkar a that leh atang khan hetia mi koh hi a ching riau va, ka duh lo tih hre reng mah se min ko lui zel tho. A lo harh tawh a, ka hlim zia chu ka aw ah pawh a hre thei hial ang chu. Tak tak em? A tih chuan ka lu ka bu nghut a, min hmu thei lo tih hria in a inti lutuk in ka inkuk leh fawk a. Umm, tak tak, ka hlim lutuk, kan Pathian hi a tha tiraw ka ti nghal chul a. Pathian tha tak a ni, ka lo phei nghal tih leh phone dah a rual a. Tuna ka hlimna hi tuman min laksak thei lovang. Sum tam tak nen thleng min dil pawh ni se ka phal teuh lo mai. Chhungkua kan kim thap a, ICU luh hlan kan nghak hlel tawh hlawm khawp mai. A hun a rawn thlen erawh chuan luh kan inchuh titih kan han nui leh rih. Ka parina lah chuan a harh hma zawngin nang lut rawh, nang doctor va hmu rawh min ti a, tunah lem luh inchuin in awm a, Ka luh hmasakin phal mang si lo, tiin an ti tau der deuh ngei a. A nu ka niangin ka lut hmasa ber a, a hnuah chuan a indawtin an rawn lut ve ta a. Pathianin a ti dam tih hriat zetin a rawn harh hnuah pawh a fel em em a, a tha chak hle bawk. Tlai lamah chuan ventilator pawh an phawi tawh a, a kut velin khawl a vai palh hlauin an ṭawn beh sak thung. ICU atang chuan a tukah ward-ah kan insawn ta a, mak tak maiin a tha chakin a thil ei a tui thei em em a, ei tur a lam deuh reng zel. Mut dawn erawh chuan a pa nen kan inawih chhawk zak zak thung. Lian ve ur tawh mah se, awih loh chuan muhil duh tlat hek lo le, kan awi zel mai a niang chu. Rin ai taka that chak leh tak si ah chuan damdawiin pawh kan chhuahsan thuai a, nili liam hnuah a rawn harh chhuah miau vangin mi pawhin Lazar tiin an ko fiam thu thin. Ani lah chuan chibai a lo sem zel thung. Sawi hmaih chi miah lo chu khatia ni khaw hre lova awm lai khan Kohhran miten min tawngtai pui nasa em em kha a ni. Kan hriat ngai mi ni miah lo te khan kan lo tawngtai pui cheu a nia an rawn ti nawlh zel. Keini Kohhranah pawh kan inhman tam loh nen ka nite nupa erawh hi chuan inhmang hle thung. Tiesa pawh a rawn lang zut a, Duati chu a hma ai mahin a duatin a ngaihsak nasa leh zual a, a duty chhung tih loh chu kan kiangah a awm a tih thei ang. Chhungkuain Duati thla hualna neiin ar kan tal a, sa dang kan lei nual bawk. Tiesa te chhungkua pawh an rawn tel ve. Damdawiin kan awm chhung khan min thlahthlam lovin kan kiangah an awm ve reng zel. Haw tir tum mah ila an duh bik thak thin lo. Ka duati hian hmangaihtu a lo ngah hle tih ka hriat chhian phah thung. John-a leh Baby te pawh kan sawm angin a rawn kal thei a, anni pahnih pawh hi an inkawp fuh phian a nih hmel. I rawn kal ve a, ka lawm lutuk, ka lo ti a. A nu vangin ka lakah a inthlahrung a, ka khawngaih takzet. Inthlahrung lo se ka duh. Kei deuh hi ka lawm asin, min sawm ve duh a, a ti sap a. Nang ber ka sawm loh che in, nang te chu ka laizawn neih chhun i ni alawm, i ni reng bawk ang. A hmel chu hmuh nuam tak a ni, hlimna in khat miau hek. Nang pawh ka unau nu i ni reng bawk ang, min rawn kuah thlawp pah chuan a ti a, ka lo kuah let ve vat a. Room atanga kan chhuah chuan John-a chuan mit ko kan ak akin, Enge kan tih? Tiin min lo zawt a, I laka inthiar fihlim turin ka hrilh, fiamthu pa ka tih chuan a lo check deuh hlak a, ka hmel a hmuh hnu erawh chuan ka fiamthu tih hriain a nui ve suk thung. Midang an haw zawh tawh hnu chuan TS-a chu a la awm reng, ani hi haw tum lo nge ni? Duati a ti mu a, khumah a mu ve tlat bawk si. I haw dawn lo em ni? Tiin mut ka duh tawh bawk si chuan ka kai tho ta ngawt, a la ngawi vung vung zui. Riak ila pawi ti em? A hmel chu a chauh hmel kher mai, duati dam lo nen, a hna lam lo buai ve bawk nen a chau ngawt ta ve ang, duatin a lo ti buai ve chhen bawk nen. Ka ni ten an rem ti lovang ka tih chuan a ner sak, a ngaihdan a nih loh hmel viau. An hre lovang. Ka chau deuh em mai, a ti sup a. Sawi lo mah se a chau tih chu a hmelah a lang reng. Anih chuan mikhual room ah va phei rawh, ka mu duh tawh. Ka ni ten ka tawng an hriat hlavin zawi deuh hlek chuan ka ti a. A ni erawh chuan engah a mah ngai lo tih hriat fahranin a la mu tha sauh sauh thung. Tho teh, thawh a tum miau lo avangin rezai sin chu ka pawt hlim vek a, rum mang khengin min rawn melh zui. Hetiang em em hian a ni maw i lo nun rawn tak? tiin ka ner sak. Ka nui erawh a za ru viau. Rezai pawh hlim nun rawnna nih pawh ka hre ngai lo. A duh lo viau tih erawh ka hriat phah thung. I hnen atanga ka zir chhuah vek. Ngeiawm tak chuan ka ti ve sak, a lo rum nghut thung. Sawi chhuak lo teh, a ti hmuk. Ka sawi tum a lo man nghal mai. Anih chuan insawn rawh ve hmak mai a. A hmaah chuan kut kuang kuah atin ka ding a, ani chu a la mu zang thal der mai. Hetah lo mut ka tum hleinem. Chimawm tak chuan min en a, ka thinrim ru ṭun thung. Mu la ti nia tih leh ka inhersan nghal hmak. Mikhual room ah chuan ka mu anga ni mai alawm. Ka pen tur chiah chu ka banah a rawn vuan a, a lamah min pawt let nawk mai. Khuma mu chu ka zuk bawh rawk rawk a, min lo kuah let vat thung. A va mak rawk rawk ve, ka bula mut loh pawh chu i va hlau ve. A aw a nuih zatna lang si chuan min la fiam zui a, a awmah chuan ka chum a, na erawh a ni lo. Thawh ka tum chuan a ai nghetin min kuah a, engmah pawh sawi tawh lem lo chuan naupang fel ang maiin a chungah chuan ka bawk ta hle hle a. Thawh phal miau hek lo le. Khum khatah chuan kan pathum chuan kan mu ta ṭham a, chep ve tak chu kan ni. Khum a lo zau lem lo bawk nen zingah chuan kan na urin ka ring. Duati mang chhe lutuk chu a nuih leh suk ṭhin. Engtin mah min ti lo mah se ka kawnga min kuahna avang chuan ka muhil thei der lo leh nghal. An pa fa erawh chuan an mu tui phian. Engtik laiin nge ka lo muthilh hman ka hre lo. Ka harh chuan ni a lo eng ut tawh. Khumah chuan keimah chauhin ka lo mu a, Duati a tho tih hriat zetin sitting room a tawng lo lo chu ka hria. TS erawh khawnge awm pawh ka hre nek lo ve. Ka tho chhuak nghal a, Duati te school an chawlh tawh avangin zing lam chu buaina vak a awm lo. Awmtein thingpui min lum a lo tum chuan ka lo hnar thung. Ka tho tlai em a, chaw ka ei thei lo palh ang. TS a hmuh tur a awm miau loh avangin bathroom atanga ka chhuah chuan phone ka ban nghal a, Khawiah ngei awm? Ka thawn nghal. Inah min ngai deuh em ni? Rei pawh ka nghah hmain a rawn chhang nghal a, ngawi renga haw daih avang chuan ka lunghnur hle thung. Engmah i sawi lova ka la ti hram. Ka nite hmuh hlauhin zingkarah a haw ve em em a, enge maw lungawi lohna chu ka zawn reng le? I mutui lutuk a, ka kai tho duh ta lo che a nih kha. I lungawi lo deuh a nih chuan ka tihpalh. Khatia khum khat a mut ho kha nuam dangdai khawp mai, a tih chuan ka lo lai ringawt nia. Chhan dan tur ka hriat miau lo avangin maimit chhinga lei chhuah lai lem emoji ka thawn ta ringawt. I lai leh tawh ni maw? Nu nih hnu pawn i la zak zum reng hi a mak ve ngawt mai, a la rawn ti hram. Ka chhang let ta lo. Christmas a hnaih tawh vangin ni dang ang bawkin dawrah chuan kan buai leh kher mai. Tunlai phei chu zan dar kua thleng kan inhawng bawk nen a chauh thlak theih tak zet. Mahse, Pathian malsawmna a ni tih hriain chau angin ka lang ngai lo. Tu pawh mai chu hlim hmel pu sarin ka lo chhawn hram hram thin. Christmas bazar pawh kan nei ve hman meuh lo. Duati thawmhnaw tur pawh pain ka lo tum ang. Kha chen i lo tihsak tawh a, ka hun ve tawh. A tih tlat avangin lungsi zan lo chuan a kutah ka dah ta tho. Eng tak chu tihsak ang maw? Kar tawp hi duat i pian cham a ni a, lawm erawh kan tum viau. Hall kan book a, hei pawh hi TS a ruahman vek. Dawr chauh ngaihtuah rawh, heti lam chu ka lo ngaihtuah ang, a tih miau vangin ka inrawlh duh ta vak lo. Duati tan erawh present tha tawk ka leisak tawh thung. Mi tam tak erawh sawm kan tum lem lo nain kan inbuatsaih nasa hle thung. A pa hian engmah sawi chhuak lo mah sela, ropui tak lawmsak a tum tih erawh a lang reng. A piancham a lo thlen chuan dawrah ka kal lo. Ka naute kutah ka dah a, engkimah an rintlak em em a. Christmas bawra min pui turin tleirawl pakhat kan lak belh a. A tihzia phian, Christmas bazarna tur intuak a duh avangin thawh min rawn dil a, keinin kan mamawh tho avangin kan thawh tir nghal. Ni 23 thleng a thawk ang. A felin a mawng a zang a, ka inchhir lo hle. Tunlai chhanah mahni mamawh leina tur tuaka inhlawhna chang a hria hi a fakawm ka ti. Nu leh pa tih buai a duh lo tih a sawi ve nasa. Tleirawl fel tak a ni ka ti ve tlat. Duati nen kan insiam zo room atanga kan chhuah chuan TS-a chuan min lo en vang vang a. Ka lai leh ringawt nia. Min en ngun em avang chuan dik lo a awm a nih ringin ka kawr fual hak chu ka bih nghal a. In nalh lutuk. A thutna atanga rawn tho chhuakin kan lam pan chuan a rawn pen nghal a. Ka nui sei thung. Ka confi phah sawtin ka hre bawk. Ka lawm e. Ka bula rawn din chuan ka ti sap a, Ka kiang a awm reng ang che, ti supin a ban chu ka vawn theih tur chuan a dah rem nghal a, ka vuan vat a, duatin a pa kutah kaiin kan chhuak nghal a. A hmun kan thlen chuan mi an lo awm nual tawh, ka rin aiin kan tam daih mai. Kan chhungte hnaivai leh thian tha hnaivai chauh emaw kan nih dawn tih laiin TS a thawhpui te an lo kal nual bawk. An felin an polite hlawm hle a. TS an min hmelhriat tir zel a, biak an nuam hlawm khawp mai. Programme kan tan a, ka parin an Bible chhiar leh tawngtaina in a hlan thlap. Cake zaina hun te hmangin zaithiam zai te kan ngaithla a, chhungkaw aiawh thusawiah ka parin an thu a sawi nual a, A sawi zawh chuan TS-a chu tho chhuak nawlhin dawhsan lam pan chuan a pen chhuak ve a, aw a thian kharh a. Kan fanu pian cham lawm tura inhun hlu tak seng a lo kal zawng zawng te inchungah kan lawm tak zet e. Kan fanu Angel Lalremruati hi ka tan chuan ka fanu mai ni lovin ka vantir ko a ni a, a chhan chu amah vang hian nun thar ka neih phah si a. A tet laiin eng emaw vangin ka kalsan a, ka ti sual tak zet. Kha thutlukna ka siam kha ka nuna ka la inchhir ber a ni hial ang. Tichuan, kum nga hnuah ka hmu leh hi ka lawm tak zet. A chhan chu sual khur thuk bera ka tluk luh lai pawn a hmel pawisawi lo zet hian min en kiau a. A pa, i rim a chhia, min tih tawh chuan pawm chak viau mah ila ka pawm a duh ngai lo. Ka fanu kianga ka awm duh nih chuan zu ka in lo a ngai tih ka hria a, amah vang hian ka in leh ta lo. Natna khuma awm lai khan kei chu ka zam em em a, a chhan pawh doctor ka ni a, mihring lam atang chuan beisei tur a awm tawh lo tih ka hre miau a, ka rilru tawt i pik lutuk chu hmun pakhatah kalin ka tawngtai ta ringawt a, kum engzat nge ka tawngtai tawh loh pawh ka hre lo. Mahse. Ka fanu natna khum a tuar mek tan chuan damna dil tum a tawngtai khan i thu ang zelin le ka ti ta daih. Ka tawngtai zawh hnu lawk chuan a harh thu ka hre zawm zat a, a mak ka ti, ka lawm bawk si a. Ka sawi duh tak zawk chu ka fanu hian kawng dik min kawh hmuh a, amah vang hian Pathian ka hnaih phah si a, tiin a thusawi tlip nan kalkhawm zawng zawng te chu chaw ei tur chuan a sawm vek a. A sawi zo chu kut an beng dur dur a, ke erawh ka hnuk a ulh tlat pek. Kan thutna lama lo pan chu mit la lek lovin ka lo en a, ni dang ai mahin a tha leh zual a ka hriat chu. A hnu lam hun erawh tlemin a light ta deuh. Chaw kan eikham chuan kan awm khawt lai hlek a, chhungte hnai vai tih loh chu awm vak kan awm tawh lo. In lam kan pan mai dawn emaw ka tih laiin kan inkawng kan zawh hauh lo mai. Khawi hmunah nge min hruai dawn ka zawh laiin a sawi tha duh der lo. Duati chu ka nite rualin a haw a, nuam a ti bawk a, a chau ve viau ang. Car a din fel hnu chuan kan kalna chu ka hre ta chauh, kha cross bulah khan a ni. Enge hetah kan tih dawn? Amah en chho ha chung chuan ka zawt a, a chet dan erawh chuan min bar a khaih tak zet. Ka hmaah tak chuan rawn hring thiin ka kut pahnih chu a vuan a, ka mit a en chung chuan, Natna tam tak ka pe che, chutih rualin ka fanu nena in tel lova nun hman hi ka duh tawh lo. Hmalam hun chu ka sawi thei lo, mahse hei erawh ka chiang, natna emaw ṭahna emaw ka thlen ngai lovang che, a ti a, sawi mai tur ka hre lo. Khawngaihin min nei rawh, hlim takin ka siam ang che. Ka tawng tur chu amah bawk chuan a lo pawt chat a, ka beisei phak lo va, ka lawm bawk si, ka lu ka bu ta nghut a. Aw nge aih, ka bu nghut chu a lo duh tawk lo khawp mai. Aw, ka nei ang che. Rawn tho nghalin min kuah nghal thlawp a, ka lawm e, a ti sup bawk. Min kuahna chu thlahin a kut pahnih chuan ka biang tawn tawnah vuanin min fawp a, ka lo chhang let tha kher mai. Ka fanu pa a ni a, ka fanu vang tal pawn ka nei mai aniang chu. Inchhirin a insiam tha a, Buai viau mah se kan nufa tan hun a insiam hram hram thin. Chung zawng zawng ai chuan ka la hmangaih ve miau a ni. Haider tum sa teh mah ila ka thei si lo. Ka lo thup tang tang kha tunah chuan ka lan chhuah tir ve ta. Ka nun bul in tan that na nih hi. Amah ka en chu kan hma cross ding chu lo en ran a, ka kut a vawn chu nghet takin a hum a. Helai hmunah hian zu ka in leh tawh ngai lovang tih ka tiam a, tun thlengin ka la in leh lo. Duati vang khan helai hmunah bawk hian kalin ka tawngtai a, a hnu lawkah a chhanna ka hmu nghal bawk. Tin, nang nena bul kan tan thatna hmun a ni a, min nei tura thutlukna i siamna hmun a ni bawk. He Kross hi kan inhmangaihna min hriatpuitu a ni. Ka tan chuan a hluin ka nuna hmun pawimawh tawp khawk a ni, a ti ta a. Ka kut a vawn chu la thlaiin ka kawngah chuan nghet takin min kuah a, a darah ka kuah let ve nghal vat bawk. Christmas pawh hlim takin kan hmang ho va, kum thar erawh TS-a nen kan inneihna tur buaipuiin chhungkua kan buai mup mup thung. Kha zan atang khan rei rial lovin palai rawn tir nghal a nih kha, inneih hunah kum thar tir te ruat miau hek. Ka niin min lawmpui em em a, ka parina leh Duati pawh an phur sur sur khawp mai. Ka nuhrawn pawh a inpuang tawh a, U Ruata kha bialpa nena an thah ngei a lo ni. Ka hriat tirh chuan mak ka ti ang reng. U Ruata khan min tibuai tawh lo turin a lo hrilh a, min tibuai leh anih chuan an thil tih puan chhuah a lo vo a ni awm e. Kha vanga that ta khan ni tih a sawi. Ka nuhrawn hian tleirawl te te bum chhuakin phai lamah a hralh ta thin a ni. Kan inhmun pakhatah khan hotel sak a, chu chu inphenna atana hman an tum chu lo niin an dawp fe hnuah a sawi ta chauh a. A thil tih te avangin a bialpa nen chuan zel bang an zut mek a ni. Kan inneih ni chuan rin aiin mi an tam zek. Biakin an khat vek mai. Min lawmpuitute an that hnem em avangin ka lawm lutuk chu ka hnuk a ulh teuh mai. I nalh lutuk. Ka pasal mitmengah min hmangaih zia ka hmu. Nang pawi che hran lo, ka tih chuan a nui suk. Ka beng bula rawn kun hniamin, Mi fak hi chu i hreh ve ngawt mai, ti supin ka bekah chuan a fawp zeuh a. Duati pawh a pi te bula awmin a tawng ve zat zat a, a pi leh pu te chuan an nuih leh hak thin. Inneih tuk mah ni se nizan kan mut mang lo avang chuan thawh ka hei nasa hle. Ka zak lutuk chu tia sakai thovin min thawhpui ta hram. Ka nu leh pa te erawh chuan min hrethiam takin min lo be luam a, tha tak chuan ka chhang ve mai a, thingpui an duh leh duh loh ka zawh erawh chuan an intawh thuin min chhang thung. Tuk thuah nei kham chuan ka thawmhnaw vel rem thain kan buai hle a, baby in min pui a, kan zo hma hle thung. Thian mumal ka neih loh avangin baby thianah ka hmang kha a nia. A tih chi phian mai. Chawhnu lam erawh thlalakna hun nei turin kan inbuatsaih leh a, tul ti lo hle mah ila, ka pasalin tul a ti miau si a, kan la po aniang chu. Nupa inkawp rem tak niin a sawi ang ngeiin hlimna tam tak min pe a, thinrim a inhauh kan nei ngai meuh lo. Pasal tha tak niin a fanu tan pa tha tak a ni bawk a. Chhungkua min enkawl danah sawiselna tur a awm meuh lo. Ka dawr pawh ka naute kutah dahin kan la hawng ve zel a, kei chuan ka tlawh zeuh zeuh thung. In lamah Duati leh ka nu leh pa te ka lo enkawl a, chu chu ka pasal duh dan a ni miau si a. Inchhungkhur erawh nula kan nei a, ka khawih tam lutuk lo. Ka lo pui ve zeuh thin tih loh chu hahthlak em em thawh tur a awm lo. Kan room erawh keimah ngeiin tihfai a enkawl ka duh thung. Lalzawma pawn nupui a nei dawn a, min sawm nasa viau na chungin ka raino avangin kan kal thei ta lo a nih kha. Kan inhmangaihna min hriatpui a, chhungkaw duhawm tak min pek avangin kan lawm e. Kan hma cross ding chu enin a ti sup a, ka lo nui ver ver a. Misual ber pawn thil ti sual mah se, inchhira sim phawt chuan mi fel ber leh tha ber a ni thei a ni. Ka pasal ngei pawhin natna min pek hnuah hlimna chhiar sen loh min pe a, a kuta ka chelh nawn leh kha ka ti sual lo tak zet tih nitin ka hre thar zel si a. Let tawng hmiang, hritlang i kai palh hlauh ang. Ti supin ka dul puar ve tan ek ek chu a rawn chul a, Ka hmangaih che, Tih pah chuan a biangah ka han fawp zeuh a, a aia nasain ka hmangaih che, ka nunna ka chakna i ni, ti supin ka hmuiah chuan a rawn fawp zeuh a, car dahna lam pan chuan kan kal ta a. Duati pawhin a pi leh pu khawhar a hnemin an hlimpui khawp mai, an duat bawk a, an bulah a tal hret hret zel. Ka ni te chhung pawh an rawn leng ve zeuh zeuh thin. An ni vang hian tun hi ka thleng tih ka hria, ka lawm hle bawk. Fahrah engmah nei lo kha, pasal neiin engkim ka nei thung si a. Ka hring nun inthlak thleng dan te ngaihtuahin ka pasal min kuah chial chunga muhil chu ka thlir vang vang hnuah ka muhil zui ve ta a. Khati zawng kha lo ni leh ta e. Phal taka min chhiartirtu Notei chungah lawmthu ka sawi a, nghakhlel taka lo thlir thintute he channel a kal zel theih nana min lo support a, like leh comment min lo pek sak a, min lo subscribe sak a, min lo share sak thintute zawng zawng chungah lawmthu ka rawn sawi e. Thawnthu ngaihnawm tak dangin min lo hmuak leh nghal dawn a ni.